SR Hospital Director Dr. Salim Athani chungchanga jel tang mek Vicky chuan ati ani thu soin midanga la thabel tur thu soi boka chuin thana chu Vicky ti chu lo ni renge nia lo ni ta sela Engtinnnge jel chunga tang chuan chu tiang chu ti thei Police Sergeant Dr. Pujai chuan chu mi phena thilin thup chu achui chuak theidon ta em ti thirin kan ngai thla ho don ani Movan Lai TV a kalo lom le ve ka cheu munom le ngaihnawm kan ti zong ani chuan video hemi lo thon dar sak le ram turin kan ngen masale chewani Police jipa jel tang pakhat chu nu pakhat voina hun chim turin thlan mu lampan puyania anwa thlenga ruang chu thlana chuan zal lo ni to in jipa tang chuan jel tang pa chu kolbun chungin ron chuka amit meng chu thinrim daina khatani ril runa tak chungin ruang thleng ngoi ngoi pa chuan khoya po omla karon jong chuak tho tho wangche mai chana kanin muni chu i top na ni ni ngal bokang tin thu chamta zanalo nia SR Hospital Director Dr. Salim chuan akar khalin konglaka chuan number shil lo tangin phone call adong ta phone a chuan papakhathian khoya po omla karon jong chuak tho wangche mai chana kanin muni chu i top na ni ni ngal bokang ti thu bok kharon chamin Salim chuan tungei ni tin an zot leta call chu atop zui ngal mai boxia chuti lai tak chuan kong lai taka papakhat loading chu muthutin hela tumna lama thingkunga sutane chutia cheson hlei theilawa om lai chuan kong lai loading pa chuan va pan hnain Dr. Salim chu aru botane nikhat chu ruang pakhat kang cheto takhi hmunin chu ruang chu a hmuna en fel tura apuina ngen turin Inspector Michael chu ruang da khom na hmuna na thok mek pathologist Dr. Pujai hmutur chuan akalta ruang da khom na hmuna valut chu kiltin maya chuan ruang lo om nuain athente chu postmortem lai mek ten lo ni hloma chu tiangkara chuan kil khata Pujai in tuiti hmel taka tifina lo email mial lai chu awa hmuta makti takin Michael na lo thlek vungvung ani tia hriat chuan Pujai chuan ni somvel heta hian han khosa ve chinla hengte hi chu ngaya inei vek mayanga lo tia ti chuan Michael chuan chuta kal chante chu soin Pujai puina chu ngen ta ne rong hmoni in hmun chuan vathenga kar chunga papakhat kara khatlaya akar chopa hal ni om tak ruang kangbang meikhu lo la jam vut vut mai chuan va hmuta Pujai chuan ruang le kar te chuan bel chianga mundanga thani hnuwa chulai hmuna hal chuan ni ti soi thei ngalin aru len zonga tang chuan mi pa kum som thum panga vel mi ni in fit nga le inchis riat vela sanga ni tia ma se lo kan na sate ma wangin a DNA mai ni lo a thling po chu tunge ni chuina na man the ni lo tur thu soi boka ti chuan ruang chu ruang da na hmuna la in chiang le zualin an zir chiang ta ne chulai hmuna chuan SCP Visala chu wakalin Dr. Pujai chuan mithi chu thani ma a nataka soisak masakani thute mun riat laya ru thlia ka om thute iron rote mohmanga vo kan ia wanga anungjang ro apel sol nuai thute le akot jungtang ding lam tan chum sak vekani thute chu lo hrila adine le bon mero mangpo ani na chui chu the ni don tak si lawa chuan tunge ni Engtinnnge kan thriat theita kang tin Visala chuan an zota Dr. Pujai chuan superimposition technique mangin atak salen zong le sei zong te aluru pian mangte chu tun hnai mi bote thalak ne na en milani chuan tunge ni hriat thela ni thu soin chu tiang tul chuan an beita atopa chu ruang chu Dr. Salim ruang kha alo ni ti an threta ni Inspector Michael phone mang tura pon lama chok jok chuan thutharenge mo hriat ron nei ta ka wangin TV chuan han ona news channel pakhata chuan tul tha awanga central jail atang mek Vickian Dr. Salim chu ama thani thu a soiti an lo puang mek hi alo ni chu thu hriat vele chuan Pujai chuan he khesi kan ngai ang ngota in a chuya ol som don haulawani Visala lo tiwata ti chuan Visala chuan central jail chu tloin Vicky chungchang chu ngai ven zuita jail in charge ne na tang chuan Vicky chuan father pakhat ti lo chu tlo tu midanga nei ngai lo thu te wa hria in tina wa tlo nun ber tum khan father chuan Vicky an tuala la tha dona wangin pathian hne na ngai dam lo dil lok sak turin a lo nge na ni ti chu hreta boka ti chuan Vicky an khung na sela chuan an han luta jail banga Dr. Salim le malauzi chu muin hi Dr. Salim ani lovem ni engwanga lem hi ji ngei ni tin Visala chuan an zota Vicky chuan a chanjon chu te chu in ti tur alom kalla hriat wa tumro alo ti maka Visala chu Dr. Pujai mutur chuan a kal le ta lui kama me chenau pang pakhat nen Pujai chu lo omin hi fanuem ni tin an zota Pujai chu na fanu ni thule a pasal chu sum don na wanga
state pona omri thu te lo soya tin ADGP in Dr. Salima thi dan chungchang chui tu ti ma telve tura ti thu chu lo soi bokin engangge momin nulu kherle visal kazirlai tele mithi ruang te boipui hian ka tleitok viawasin mole lo ti a visal chuan iron tel chuan he khesi kan chingfel thuai don thawlom chu tima ka lo loma che ti in anin chu baita a zana vikia chu indop na ruma chuan visala chuan dopin ani hi Engtinnnge hriat soiro ti in Dr. Salima thalak chu en tira vikia chuan ka that fel to a ani chungchanga hian nge soizui vak turom ti na lo changa visala chuan a sama thamin iti ani lo ti ka hriani tuinge puiche ti na zot le ta vikia chuan nui vak chungchuan pathianin mole pathianin atia chuti lai jong chuan Dr. Pujai chuan vikia omdan tele tongdan te chu room pon atang chuan ngun takin lo chik renga ti chuan visala chuan Angeli thalak chu kok lein ani chuan ani hi tunge ni ti na zot le ta chuta vikia chu nui top ngal chatin amit menga dul ngal rai boka thup nei ni om takin ka hrelovani tunge ni ka hrelovani ti ta thunga room atang chuan visala chu ron chuaka Dr. Pujai chuan Angeli chu tunge moni le visal kalau chik dana tangin Dr. Salima chungchangi zo khan vikia kha thinarim em maya mase Angeli chungchangi soi chi khana mi zia in thak ta thokani chuwang chuan Angeli chungchang hi hriat bel kan tumangai ni tita a ti chuan vikia chu zela tang chuan hroi chuakin biakin laman pan puita a Angeli thana mu vele chuan vikia chu thing thina tap ngal zoi maya visala chuan vikia chanchin chu father chuan zota father chuan vikia chanchin hretur chuan Angeli chanchin in hriat masaka ngai don ani lo ti a Angeli le vikia tin lai chin dan chu hantar langta zokila kumsom ni panga vel liamta khan nausen du omzet mai pakhat chu biakin kota tu ti hriat lawina van hut chia chu nausen chu father chuan lo tuam hlomin alo en kola aminga Angel ti phu sakta ne kuming moza ta lo liam le meu chuan Angeli po chu nula lo ni ve to in vikia nian chuan anin tongta a nikhat chu anuina lo hnut chi tapani ti hriat chu ta ka wang chuan lungchia in biakina father hena chuan a tapa chuti lai chuan vikia po chu vakalin father hena chuan father mai che pakhat ka ngai zonga ani po in min du ve in ka hriani mase Engtinnnge hena chuan ka du thu chu ka soyang ti ka hre thiam lovani ti in Angeli mil zau pa chuan father chu varona Angeli po chuan vikia mai che soi chu ama chuan ni ti hre thiam takin lo ngai thakara chuta father chuan engange hena soi kheritum anu le pa te hena kalla idu thu chu hril top ro alo ti saka ti chuan father a kal chu anu chuan vikia chu Angeli bula chuan ding hnain isualim chu ena ifanu hi ka hmanga ema ka du tak zetani ani point min du ve in ka hria kana irem ti phot chuan duat takin ka en kolang ti ka tiam che ni ti in Angeli lam chu a hoya hril du che kanei inu neng wanga local san chenge ni ti ka hrelovani mase ke chuan ka thok top thlengin ka hmangai chenga ka kalsan ngai lowang che ti ka tiam che ni an ti a Angeli mi ta tang chuan mit tui ron farngal zoi mai chuti lai chuan kal chuak dai to an ngai father chuan an hnung lama tang chuan engei ngai dan Angel vikia chui pom theidon tai maron ti a ti chuan Angeli po chuan isualim lam chu hoina benga do hnaya engtin mo kapa ole kan soyenge ti in kapa chuan rem ti a in nei vat turin min ti bokani ti ta a chutiang chuan an panhi chuan an in nei zui ta ne nikhat chuan nupa Bangalore peman rota wangin father chuan a charan zota vikia chuan sumle pailak luna that deu zok takin kan ti ni father tuna ri chuan panhi chau kan lania mase hei re lotea pathian zara pathum kan ni thuai don sia ti in nawan pai thu chu father chuan hrilta a chumi tum chu father point an nupa mu top ni chu ni ta ne chutiang chu Angeli le vikia te in lai chin dan le an nuna father point bo na chu ni a ti chuan vikia chu jail lama hruai le tan han tuma tongtai phot ka du ni ti na tang tatlata Dr. Pujai chuan biakina chuan lu puin vikia chu hetiang hian a tongtai ta a hring nunom zia po hrelawa ka om laya manga ita kamin poma nun om zenei min hlui sak tu le malam hun phur ta kamin thir tir tu ka fa chu anni ho chuan min tha sakane nang chuan cross sakhai ka nga kheng bet tu che ingai dam mak po ni theye mase ke chuan anni ho chu nungdamin ka chu don lawani atia anu pui Angeli chunga thil khendan chu hetiang hiani Bangalore an pem to hnu ni in nikhat chu in check up turin Angeli chu dam doina kalpuya in check up zoron chuakin Angeli chuan test turwa han tam ve naute pian po la piang lo chunga hetiang za than ser mai chu dam doin te naw de uzo ka te po kan kal thei reng siaron ti chok mola ti chuan bike in phur ho a kongla ka vikia chuan khatiang zogin kala ka in tharung de winom to su
kan pahnih hian nu le pa po hremu mal lova re thei taka seilian kan ni a thei top ka chuanga kan fa hi chu tlak cham nei lovin enkol kan tum don ani ti in hlim takin an ti a chuti lai tak chuan an hmalama tanga mi pahnih bai karon in phul chuan tlan pa in Anjali thi chuan ron phi thlak sakta a thi chu lo chat har deuh bok nen Anjali po chu bai ka tang chuan phi thatelin kong puichara chuan a bok khup zongin a puma taka in so ta ni ti chuan Anjali chu SR hospital a chuan tlan pui ni tanghala heta kan thri ta na kan du chu accident an tok ta hi Anjali thi tak chan bera ni lova tin heta ru te po hi vikian chuti taka huat zui le tha tum zui tak te chuan ni lem lovani chutia vikia tong trai lai chuan constable ten an ron awak vaka wangin man mo takin vishala chu Anjali thlan lampan chuan atlana thlan chunga kaina hniak nung zui in ti lawin ziak chu muta a chuta tang chuan an leta konglaka mai kala chuan kaina hniak nung zui in ti chuenge om zia tin an zota Dr. Pujai chuan khovela tual that tu masaber chu kaina ania adu am wangin a unau pa abela thatani mase chu chuan kan case chui lai nen hian enge in zomna nei ti chu ka hrethiam bik lawani ti a ti chuan SR hospital a chuan kalin Pujai chuan Anjali an enkol na file te chu Kevin an bi chianga file a chuan Dr. Salima signature chu lo chuang nge ya chutia file ten en chian hnu chuan Anjali thi dan chungchanga hian thil fel lo kan hriat chu si lo omina langani an enkol dan report mai ba ka postmortem report thleng hian in nga na tla ka ni lawani ti chuan ACP Vishala chuan a ruang postmortem that dana om theiam tin a lo zot wata ti chuan Pujai chuan a ru ro tlema zonga nei thei ni phot chuan an hriat du zong a hriat thei tur thu a soita a chu tiang chuan Anjali ruang postmortem thatan dil na po chu court chuan phal sakin atu ka lo nia ni chu rol chuan district collector hriat puina nen Anjali ruang chu postmortem thatatan chuan an lai chuak ta ne heta mak deu mai chu kumli liam tan phum to Anjali ruang chu alo la troi chemi alo mai ni lovin anga yang deuh thoina lo la om tlat maya police then khat mai ba ka ruang lai chu lai om ve mi than khat te po chon mak ti in ngai dan mak pui puyan nei hiala mase Dr. Pujai chuan heng te chu thilom theilu tu ka ni edi posiar an ti a concrete kuanga char pui tlat nuwa phum ruang then khat te chu ni jung le boru ka lu tlang theilo wangin wax kan ti sabon kan ti ang te po hian yang chu tiang deuh chu an vuna chuan in siam chop ta thina chu chuan troi theilok lovina hum thata thina ni tia soi fi in ruang chu than mola chuan an postmortem tanghala ti chuan Pujai chuan Vishala chu kovin voina Anjali ruang kan postmortem hi aboral nuwa ruang voi khat postmortem na chawani tin chu ai po makjok chu alunga lo om mi alowani ti ta a postmortem hmaba ka lo om nuala wangin ruang chu headquarters lama chuan an phurson le ta ne chu tiang chu lo ni tak nuai wang chuan Dr. Pujai chu Vishala ho chuan SR hospital an din mutul chuan an kalta a chu te corridor an kallai chuan Pujai chuan banga doctor te hming in tar jinga chuan abel ti chuang hming pakhat chu muin thil hriat chuan ei ta a Vishala chu kowin vikian tunge thale don ti ka hriani kaina khan tunge tha kha an tia Michael chuan abela lo ti vatin ti chuan Pujai chuan hming in tar jinga Dr. Abraham abel ti hming in tar chu kok ta a ti chuan Dr. Abela mutul chuan an kal tanghala Vishala chuan kan ron kal chan taka kan lut ngala nge kumli liam ta in dam doina thi mei che pakhat ruang kan postmortem non le na in dam doina hian crime rap thak ta khoi ani ti kan hre chua kan an ti a Dr. Abela chuan khame chungchang khamin zot don ti ka hriat sa ne Dr. Salima chungchang Engtinnnge hriat in nei heart surgeon hming thang berber te zinga mi ania mishing organ asum don hi kan mamo mi alawani ti tamaya chuta tumlo dewina in tong ok ti hriain hospital lama chumi chungchang chu zot chiang turin invakala nilom ni ti kulta a ti chuan Vishala chuan naktuk jingdar soma police station aron kalang che ti in an chuak ta a Pujai chuan a phone a thei ngila wangin a han le le a aron chukle chuan Vishala hena chuan Dr. Abela Khan keima chawin ka omati in ka hresia midangan om venia hriat na ka nei deuh tlatani ti a chuti lai tak chuan in chunga tang chuan silai ron ri in an han tlan chole a Dr. Abela chu chaldara takan lo kam man der to he lo ni a tukver lama chuan thomri hria in an handa ka mi pakhat tukver atanga building chu asana bike manga tlan chezui lai hi an hmuwa tunge ni tiero an hreman talovani ti chuan chupa chu bike a chuan chak takin atlana an hmu zui phak lo na hmun him china thlen chuan a mai kor chu hlip ta a chupa chu tu dang ni lovin Dr. Pujai hnuaya thok ruang da khom na hmuna rong seng hoile boy som na thok tu kalia khalo ni rangin chu kheisa kalia lowin barlu ve tak dan chu hetiang hi ni a kalia hi nu puin boral san to in afanu te pani nen chuan an khosa a
afanu priyai jok chu nurse ni in SR hospital a thokani ambulance manga Angeli phurlu ni kha lep lama priyai duty ni chu ni a mase operation room a duty tur nurse pakhat chun chung kolama har satna ne awangin ai chu wa ota ni operation room a duty te ti zowin ina ho a ina thleng chi chu lung chetak ina pa bula chuna tap zoi maya chuti taka atra chana pana lo zo chuan priyai chun hetiang hian a soita ni voina injaina ruma Dr. Salima che dan vela khan thilin thubrap thak tak omin ka hriani achan chu kan dam lo zai Angelica anron phurlu khan chan theila ni tatani mase Dr. Salima chun chan tumna po nei lo chuan mithi to sa angmai na zai ngal mol mola anaute pai chu an zai chuaka che chang tur le tap tur lo to lova Dr. chun anu pum chunga thini hiti in polythene bag a khunga pai tura min tiangin bol hlo boma pai tur chun ka kalta ne chute pai tura ka kallai chun naute chu ron talin ron tapta a room chung lam ka pan puile ni chun damina chuak don lo ti ka hria naute chu thugruin karon hon ta ni tina pan hena chuna soita a ti chun an pa fa chun naute chu en kol zuita ne chu vikia te nuna kalia lo tlak je ve tak dan chu ni a chute khes kalpuin i mek lai chun ADGP room a vishala chu ko ni in transfer letter pe kanita a vishala chun makti takin transfer ani chan chun zota room lo omve Dr. Salima pa Ali Rehmana chun mei nei zetin naro pui taki thokthlatani boya thil pakhat kan shrilangche heng zong phena thil ti tu chu keima hi kania alung khawai bel cheni in ka shalani mase chumi wang chun Angeli thattu amin pu ngal ngotonge dimana om chawin supply om thina chuwang chun adiman tu chu ni mai ani Angeli thattu chu lotia ti chun vishala chun pujai chu wa mu in transfer ani thule Angeli lung chungchanga Ali Rehmana thu soi chu hrilveta a Ali Rehmana anin lampana kara ho chuan akar chunga chuan midang chuang ve hriatna nei tlatawang chuan an le hoya kalia chu sin hnunga chuan lo chuang ve reng chuni in ti chuan ani po chu kalia chuan manin room pakhata hruaya chuti lai chuan alia chuan min ngai thate min chuala poisai du za zat ka peng che ti in chu turin kalia chu lo ngena chuti lai tak chuan alia chu hnung lama tanga na takaron tloni in chuan lai chuan a tuta a chuti ron tlo tu chu tu dang ni lovin Dr. Pujai khalo ni rengin thilom zia chu atira tanga viki te nu pa chunga diglo taka thil ti tu te laka phuba la a thathin tu chu Pujai chu lo ni reng ti na ne chu tianga Dr. Pujai lo tel ve tak dan chu hetiang hi ani a ni kha chu zirlai te hena chun ruang postmortem dan chungchanga zirtir na pein zirlai te chu postmortem report file pakhat theu kalia chu pek tira chuti an file semjinga Angeli postmortem report file a mu ta ka chuan kalian hena chon he mei chei ka mu to kha ni hiti in abe ka tang chon thri la chuaka hei hi a thian nge ni ti ta ti chon Dr. Pujai le Angeli ten lo in ton to dan chu hetiang hi ani a ni kha chu Angeli chon bus terminal a bus nga kin phone a manga adin na lai chu lo ngai tu chiang si lawa bus lan chuk tur chon su tepin Dr. Pujai chon lo pot son manani bus lan chu lo huna Angeli po chu bus a chon lonin asita chon thutan tuma a thut pui tur chu ni chin deuh loka aton Dr. Pujai khalo ni in ti chuan didi nangma lo ni reng che in ti in anin chibaya sita chon a thuta a ti chuan Angeli chu ti ta char chara Pujai po chon lo ngai thak sakin akha tok chon a lo chhon ve zela kongla ka chon hotel an chola Pujai chon heti reng hi amni ni ti thiam takle nuam ti mi takini hi mole ti chuan Angeli chon amma chon hetiang hi kani hran lo didi hringnun hi kala ka affair lo ve a kumsom ni pathum mi kani ma zong kha chon kamal em thin zo kani ma se vikia ka hringnuna ron lut ta tin tuna hei chung ko member thar tur ka pai mek bok nen kalim to ematina ni ti a chutia enge mo chenan tan chun zom le hnu chon Angeli chuk chu lo hun ta didi local hnai lok te tin Pujai chu ku ovong vonga anin mang tha ta ne ti chon bas chunga chon lut leinan tan chun zom le ta enge mo chenan tan chun zom le hnu chuan Angeli na thutna thi thau chu muin chuta tang chon chu thi chu kol zui ta ne chutia Dr. Pujai chon Angeli chu lo hre reng ani ti hriat ta ka chuan kalia po chu insum thei ta lovin Pujai chu anina hruai ta ne Angeli fanwan lo en kol chu mu tirin thileng kim an hril fia ta ti chuan no te chu kalia te pa fa le Pujai te chuan father hena chuan an kalpui ve le ta no te chu Angeli fanwani thu te le thil thlen dan te chuan hril fia ta father chon mei che pakhat nuna hetiang em thil dik lo le rap thak a thleng mai hingoi bo pui chi ani lo kon ma thu dik kan haila na ngai don ani ti ta
chute ti taka chuan pujai chuan kan ngai ango ta thilol samani don lawani father evidence tel lo chuan engma kan ti theilawang ti in priyai chu SR hospital atanga Angeli anin koldan report engkim lo la chuak turin atita a chuteng chuan priyai po chu Dr. Salima ruma chuan lutin pen drive manga hospital record chu lak chu atum ta a mase chutia computer data copy lai tak chuan Dr. Salima chu ron lut thutin parda phena chuan abi ru man rama mase man mo luata wangin pen drive khalo phoi man ta silova Dr. Salima chuan a hre chuak ta ni nikhat chu priyai dam doina admitani thuan ron shil ta thut maya Dr. Pujai po chu vatlan ngal vatin priyai chu asit manga lei hi lo ni a tunge ni ti po hriat thei to lo khopin a mai le taksa te lo kang chevek to ni ain kol tu doctor te ro chun lepa na tho lain asitin atlak palanian lo ti thunga doctor te chu chuatirin Pujai chuan hei hi accident waga ni lo ti ka hriani tunge he tiang thile chunga ti tu hi tin an zota lo chang turin priti la chu tong thei to boxi lova ti chuan file pakhat chu lain man mo takin ABC aziak chuaka letter te chu amal te kokin chutia priyai na mitalo chin na letter zela chu thai bil ta zela atopa chu tinga lo lei tu chu Dr. Salima Dr. Abela le Ali Rehman ate ni ti hre theita ni chum hinu de lok chun van doi thak takin priyai po chu boral zuita ti chuan Pujai thinrim chun chung thil zong zong te thlen chan le amo phur tu te thung rul chu rot ta father chun chung chu ke ni ti tur ani lo boi phubalak chu pathian ti tur ani ti in Pujai chu khap dai lo tuma mase Pujai chun Angeli chung changa kher kher hi chuan ro rel na tiang lek turin pathian chun ke ni ho hi min thlang ni in ka hriani ipuina ka momo don ani lo ti leta in hena ka soya piang vikian hena min lo thlen chon sak thin la mase viki chun heng zong zong phena hian ka oma karem ruata ni ti ang tikong zong bai na hre tur ani lawati ta ti chuan chu tinga ro man na fel fai tak duanga Dr. Salima mana akar chopa hala achaldara Dr. Abela kap tu le Ali Rehman ate that zui tu kha Dr. Pujai chu ani ta ti na ni Dr. Abela tha tak dan khan soi fi ta chokila thome ACP Vishala nena Dr. Abela vakom lai khana phone chu phorin sofa chu na kalsan luya ti chu na phone thei lam tura han kal le khan a pistola chun silencer voin Dr. Abela chu chaldara taka kap ta ni ti chun Vishala te omna thlen thla khun vela puak chi chi tur puak thei thila kamangin building a chu san hnuwa thil kam chu ron puak ta ngeya Dr. Abela khamidang ka hlumangin alang ta ni tina marin helani zui lo nan le arwa manna sukuk zui lo nan kalia kha Vishala te ril ru hroi peng tur hrim hrima khalai hmuna lo lang tel ve kha ani a ti chuan Angeli ruang an hai chu kha phuma lo hun le ta ka wangin vikia po chu thana chun an hroi tel ve ta a an phum zawa Dr. Pujai chun a fanunen kongsir de wa chun dingin vikia chun lo kom fala viki an thil tia wanga hremi du te chu tu na chuan pathian in tuai mokal tangin a hrem vek to a tin iti ani lo zia te po fin fi ani chhota zela ni tam takitang to lo tura te po ngai taila iril run na le ha na te thau thak tumla iron chu hun tur chi ngai to tu mang che lo ti a chutia ti ta ka chun vikia chuan ma se chu pathian vek chuan engkim min chu sak veka ron chuak ta po ni la khovel hian kata nom zia nei to lowani ti na chapa chuti lai chun Pujai fanu chuan kha chocolate hi evero tin a chocolate ei lai chu ron sematuma viki chun mei chanau pang chu lo enin nangma nei jok ro boi lo ti leta ti chun Pujai chun a beka tang chun a lo kol reng thin Angeli thi kha phorina fanu kuta chun a hlana boi viki hi pero le ti na pek tir ta ti chun an kalsan ta ne Pujai te kalnu chun viki chun thi chun ena abad day present ta na Angeli alei sak ngei mai kha ani ti hriat ta ka chuan aloket chuan honga Angeli ne na an thalak an pani an tar ngei mai kha lo la oma tin chu mai chu ni lovin fa an nei huna a thalak an da ve na tura an da ruwa chuan minute khatvel lek liam ta a chocolate pek tum tu mei chanau pang thalak lo in tar chu muta a ti chuan chu mei chanau pang chu a fanu lo ni reng ti chu hre thiam ta ne thilom zia chu kalia te pa fa ne na nin ton hnu le van doi thak taka en kol tu ber priyai boral tak nu khan Pujai chun viki le Angeli te fanu chu hruai ho in alo en kol chun zom ta helo ni a lui kamanom laya Vishala hne na a fanu anga soi chan po kha Vishala laka in thu palo ngai wang mai lo ni a chu tiang chuan an thon thu chu top zui ta ne in ngai dan le mu dan te comment section lama lo hnut chiula ron comment let vek ka lo tum don nia video danga kanin mule thoi don nia